khawvel hmun hrang hranga Covid-19 vaccine la duh lo tam tak an awm a chuti lai chuan khawvel ram hrang hrang a ro rel tu te chuan Covid-19 free chu vaccine hmanga bo tumin an khua le tui te chu vaccine la turin anorin an nor mek zel boka vaccine la lote an chêp tual har satna an tok chho zel ani India ram han thlir zuaila nimin khan India ram state lian tak Gujarat state sarkar chuan vaccine la thei zinga telh first dose la lo le second dose la thei to la du lo te chu vo in November ni som pani zirtop ni atang hian Kankaria lakefront Kankaria zoo le Sabarmati river front ta te an kalve phal ani don lo ti an puang sarkar chuan sarkar and call library gym swimming pool sports complex le hall renga kal tur te chu vaccine certificate an nei lo en fi avek ani don ti an puang ani heti lai hian Maharashtra a Aurangabad district a chuan thu nei tu te chuan ni lai ni khan thu chua siamin ration retailer te gas agency te le petrol pump te chu vaccine dose khatal la to te hna chau an thil zor te pechuak turin an riat tira Aurangabad DC Sunil Chavan chuan thu pek tichhuakin vaccine an la ti fin fia na certificate nei chau heng thil te hi peturin a riat tirani he thu pek zawm lo te chu disaster management act le the epidemic diseases act manga hrem an ni ang ti a soyani DC hian hemi ma hian vaccine dose khatal la lo te chu Aurangabad district a hmun poimo tlo phalsak an ni don lo ti a lo soi to ani ninga ni khan Union Health Minister Mansukh Mandaviya chuan India ram state hrang health minister te chu online meeting anei puya vaccine la thei zong in vaccine an lak thei na tran la turin a riat tira state hrang vaccine la lo te chuan har satna an tok chho zel don ni in alang khawvel hmun hrang vaccine la lo te en ran na hi akal chho meka sabram kan ti ber United Kingdom a chuan mipuite chu vaccine la tura ti ni ma se langai tur le an lak lo chuan ti a vona alom lova ma se health department na thok tu zong chu nakum ni pui lo thlen ma nge ya vaccine la vek tura riat tir ani thung US a chuan president Joe Biden a sarkar chuan sarkar le company lian na thok tu za nei chin te chu an staff te vaccine la vek tur le covid test po regular tak nei turin an riat tira hei hi Republican Party te le sumdong pol lian te chuan an do dal mek thung President thupek ang hi chuan US sarkar lei pui hnuaia na thok makta duai level te chu tun thla November ni som ni pani ma nge hian vaccine lak tir tur ania tuna hian White House a na thok zong chu an in chiu kim thokhat to a ma se department hrang vaccine la lo an la tam hleya New York City Municipal hnuaia na thok tu sang khawvel zet chu tuna hian vaccine an lak du lo awangin hlo la lovin an chol thup meka kang thel pola na thok sang chuang po in dam lo chuan lamin na an thok lo meka vaccine la vek tura sarkar thupek an do dal mek ani Italy rama po dam doi in lama thok tu te chu vaccine la vek tura ti an nia tuna hian sarkar na thok dang te po vaccine lak lui tir tum mek ani boka chuti lai chuan vaccine lak lui tir du lo na po anasa to hle ani New Zealand a po sarkar in mipuite chu vaccine la vek tura a riat tir awang le lockdown na puan zel du lovin mitam takin buaina an siama sarkar na thok te chu vaccine an lak lo report vek tura riat tirna tichhuakin vaccine dose lakim lo te chu tun thla ni som panga atang hian an hna atang chol tiran ni ang ti thupek an chuani friends rama chuan September thla dei to khan covid vaccine la du lo sarkar na thok sangthum vel zet chu chol tir an ni to a health lama na thok enge moza chuan vaccine an lak du lo wangin an hna an ban san to ni Singapore a chuan vaccine la te chu lo man pek an nia kumin December ni riat atang hian vaccine la du lo te chu Covid-19 free an kai ani chuan Covid-19 free an kai ani chuan anin enkol na sen so chu sarkarin atum sak to don lo ti an puanga tuna hian sarkarin covid wanga dam lo te chu anin enkol na sen so atum sak vekani
Indonesia po in nakum February thla tang chuan vaccine la du lote chu sum tam tak choi tir an ni don ti an puang to bok heti lahian Citizens Journal's website a chuan vaccine du lo zinga mi Naomi Fisher chuan vaccine chungchanga thudik le por poleng ti in vaccine la ka du lo na hetiang hian a ron ziaka athu ziak le abe chante hi he video description a hian a link a oma in lo chhiar bel ve don nia Naomi chuan vaccine mangin khawvel hi Covid-19 ripui laka ven him ani dona mi zongzong in vaccine an lak ngai ti a khawvel mi thiam te soi mek chu thudik lo ani ti a soya Covid vaccine hi tuna hian en chin na chawania tuna vaccine zongzong hi rik rum thila en chin na na in chiuna ania vaccine la te po en chin na atana man an ni atiani asoi zel na chuan Covid vaccine siam te hi mihring taksa chiulu ani atanga hunrei lote a hna thok lovin om le mai atia vaccine te hi fiana tam tak paltlang anga soi ani fo po adik lo ti in tharei lote a vaccine siam chua man phal ania tunma a vaccine siam nana kum nga te kum som te man thin angkha ani lova chuwangin Covid vaccine hian mihringa eng angin nge hunreya ngong ane yang ti soi thei pakhat ma anom lova chuti lai chuan tuna vaccine la to china ringot po lunglam natna nei pha te thipuite anom to a chuti lai vek chuan no pangte po vaccine lak tir tum ani meka hei phei hi chu thil ti chi ani lo huala no pangte hi an thlok le an taksa thang mek an ni wangin Covid vaccine hian an taksa thandana eng ang takin nge poya khoyang ti hi zir chian na ala om lo hrim hrima no pangte hi khawvel ram hruai tu la ni turte ko hran hruai tu la ni turte zirtir tu doctor scientist le tu na puitling te tho mek zong zong la thok tur an ni wangin vaccine la hriat chian lo manga chiu hi ti lo top turani ati khawvel mi thiam ten vaccine in kan taksa raldo tu asiam hi mihring in khuarel ma kan nei ai na thajok antia hei hi Naomi chuan na takan hnialin khuarel ma kan taksa in nat na do theina nei natural immunity hi kan dam chung dei ania tuna vaccine in kan taksa covid hrido tu asiam hi chu tharuk po tling lova area booster dose angai le ani hi atiani Naomi chuan vaccine hi mi zongzong in kan mamo lova mihring tam berza somkua pasari tanga somkua pakwa zet te chuan covid 3 hi kai ma ila olsam takin kandam le mia theya kum upa le natna ben von nei lai te chau vaccine pek tur ni a hriat thu soya vaccine la lovin taksa chak tha te chuan covid 3 kai vek sela an taksaral do kholin do ne sela chu covid hne na olsam ber ani zok ati bokani tuna hian vaccine la du lote chu khotlang mel ma ang hiala en le soi an nia ma se ni na taka chuan vaccine la te po in covid 3 an kaya an thi pui thowa vaccine la ka wangin 3 an kai theilo phalova an the dar theilo chuang lo boka chuti chunga vaccine la tura kong hrang mi hring in ri grab le in soi thai ba ka torna thlen zonga khawvel ram hruai tu ten ma an la hi Naomi chuan a soi selani athu soi zong soi chhon vek sen ani lova video description a kan tarlan link hi lo chiar chhun zom ve nge yang che